Kawrhano zawng zawng te kan za aia thaw hma hruaia thaw lehna ni ropui tak min siam saktu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Zanin ah han nia kan kan ngaihthlak tak ang khan kan thupui hi thupui neia sawi a ngaih dawn avangin ringtute nghahfak thawh leh na tih sawi turin ruat kan nih hi a har ka ti hle a, a thu hi ropuiin a tha si a, ropui tak leh awmze nei taka sawi chhuah ka chak em em a ni. Chung chu keimah lam chahna chu dah that ni sela, Pathianin a duh angin a sawi turah ngai ila, a thu thianghlim amah neitu a nih avangin. Zanah hian ni ek nisinah khan kan hruaituin a sawi tawh a, e kan kumin Good Friday hi kum dang aiin kan la ngai pawimawh leh zual em aw tih leh Heta tanga a tan tir atangin lungaihapta atangin kan boruak a tha em em vek mai a, rilru hi a lawm hliah hliah a ni. Zai leh rawngbawlna chi hrang hrang nei zawng zawng te in hlawhtling hle a, zaiin zai ho phei chu in zir mum a lawm pawi ka hre mang lo a ti tak mai a, zaipawl ropui in rawn chhuah kha hla dang pawi thlang thut ila in sa thei tho mai awm mang e aw. Tih hi ka rilru awm neuh neuh a, Kohhran nu ho ten tul hlawm teh reng nen in buh tham khawn ngawt hi a ni lo va, in leh lovah tul tam tak nei a, zing zana tal te in ni a, chumi chunga rawngbawlna ropui takin hlen chhuah ah hian a sawi tur ka niam ka hre lo na mahse lawmthu kan sawi chiam a ni, a lawmawm ka ti tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle, Zaina kan thu ngaih tuah ho tur leh kan zir ho tur hi ringtute nghahfak thawh lehna tih a ni a. A nghahfak a zawng khan sawifiah a ti har em em mai a. Nghahfak Mizoina kan neih thin te hi chu tu leh fa te, ram leh lo in leh lovah te a ni thin a. Chunga kan nghahfak rah chhuah beiseina tih pawhin a dah theih mai thei a. Kan beisei, kan tum, kan rilruina duh tak chunga a nghah te te pawh ti ila, tin nupui pasal kan inzawn leh kan in siamremna thu thilah te pawh Nghahfak chu a hman ngamin ka ring a. Zanah hi erawh chuan Lal Isua Kristan kan za tana a thawh lehna, thawh lehna siamtu, thawh hmahruaitu a nihna chu chu ringtutena kan nghahfak ber a ni em le tih hi kan ngaihtuah ho tur a nih avangin a har ka ti khawp. Keimah ngaihtuahna atang chuan fiah leh nalh tak leh tha takan sawi tur ka awmin ka inhre lo. Vawiinah khan kan chawhnu thusawitu kha kan Pro Pastor khan ah tikhan ding hlen sela sawi tlang mai sela khi kan ti khawp mai a, amah sawi hma bak lian tak kha a rawn chhawp bawk si a, chuvangin zanah hian chungte chuan len lamah rilru te te chuan min ti huphurh deuh lek lek zawk a, a lawmawm hle chungin zanah hian Kan thu zir tur hian kan za hnenah nunga a thawh theih nan kan zain thinlung tak takin i tawngtai ang u. Vanlalmawia tarlan ni lo sela, a neitu, a thuneitu leh chung thu chu nun chhuahpui tura zirtirtu Thlarau Thianghlimin chanvo chang sela tawm e. Awle thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinthon khat bung 15 chang 60 atang hian a laklawh ho te hi kan chhiar zeuh zeuh chauh tur a ngail tawm e. Korinthon khat bung 15 ka lehkhabu ah chuan phek zahnih 50 na thuthlung thar lamah a ni a. Mitthi te kaihthawhin an awm si loh chuan Krista pawh kha kaihthawhin a awm lo vang. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan inrin chu engmah lo a lo ni ang. In sualnaah chuan in la awm fo a ni. Chuti a nih chuan Krista muhil tawhte kha an boral ta a ni ang. Tun dam chhung chauha Krista chung beiseina kan neih chuan mi zawng zawngah khawngaihthlak ber kan lo ni ang. Nimahsela Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhilte thawhhma hruaitu a lo ni ta. Mihring avanga thihna a lo awm avangin mihring avang vekin mitthi thawh lehna a lo awm ta bawk a. Adama-ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista-ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Nimahsela, mahni hun theuh zelah Krista chu thawhhma hruaitu a ni a. Chumi hnua lo kal lehnaah chuan Krista ta te chu vain kan chhiar lo mai anga lehkha thawn a mi Petera thawn khat Bung khat chang thum leh chang li thu i lo ngaithla leh ang u. Bung khat chang thum leh chang li ka leh khabuah chuan phek 333 na. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin Beiseina nung hmu turin min hring leh a, ro chan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, vana intana khek chu hmuhna turin. Chanchin tha Zona bung Zona bung 11. Chang 25 leh hnih ruk the chauh bawk hi la chhuah leh ila. Isua thawh lehna leh nunna tih thupui phek 150. Tin, Isua'n a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhua in an thi lovang, chu chu i ring em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ring e, Lalpa, Krista, Pathian Fapa, khawvela lo kal tur chu i ni tih ka ring e, a ti a. Thuthianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Pathianin tawngtai ang u. Khawngaihna khat kan Lalpa, i khawngaihna kan chhiar seng lo va, kan chungai zah ngaihna pawh kan chhiar seng hek lo. I hmaah Lalpa thil tha lo tam tak kan ngaihtuah a kan ti thin a, thil fel lo tam tak te kan ti thin. Chuti chungin Lalpa, i nena hawng tura mi buatsaih dan zainah hian thu lawmawm tak thaw lehna chungchang kan ngaihtuah ho, kan zir ho dawn a ni a. Lalpa, Thlarauin nangin sawi ang che, i thu nangin ti nung ang che, kan Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Sawi tak ang khan rilru a zam deuh lek lek a, mahse mihring lam chu lo zam mai a, lo khur che vel mai mai mahse la Pathianin amah a into delh tur a ngai la tawm e. E, helai chungchang hi thurin number ngana khan kan hmu bawk tih kha kan sawi duah hman dawn si lova, kan thurin number ngana khan hemi chungchang hi felfai takin chiang takin ziah a ni tih kha hria le thawm e. Tin, kan hruaitu hian rem a tih chuan leh kan hla hruaitute kuta awm tura kan ngai deuh hlek a. A tawpa Pathian kan fah hohna tur hi Kristian Hlabu number 78 na kan lo thlang lawk ang e. Chuan zaninah hian kan thupui ringtute nghahfak thawhlehna tih a ni a. Thupui hi engtin nge ni beiseina nung tih pawhin dah ta ila a ti fiah zawk mah awm mang eo ka ti a mara chu a fiahna zawk chu kan thinlungah ni sela. Chuan Kohhran. In enkawlna leh inkaihhruaina ah hian beiseina nei miah lo, nghahfak nei miah lo, rinna leh thil tum leh hmachhawp nei miah lo mihring kan nih chuan, mi lum mai mai, mi awm mai mai kan nih chuan nakinah kan tan Kohhran nihna te, Kohhran ho awmna te, nun hona te, chet hona te, Lawmna leh hlimna tur hmu ve reng reng lo nih te a hlauhawm a, tin, midang tan pawh mi hnawksak, malsawmna pawh tling phah lo te pawh a nih phah thei. Chuvang chuan zenah hian kan thinlungah nghahfak nei a, kan thlarau nun chaw emaw, kan thlarau chet velna tur atana kawng emaw, thudik emaw zawng lova kan awm mai mai chuan a tawpah mi mang ang Kir leh ngaihnawm tawh si lo dinhmunah kan din palh a hlauhawm a, chuvangin Kohhran mite beng nei chuan hre rawh se tih ang khan zanah hian kan thinlungah heng hi kan rilruah vawng turin kan insawm a ni a. Kan thupui hi a hruainaah chuan pathum chhawng thumin then a ni a. Ringtute nghahfak thawhlehna tih a kha thenkhatnaah chuan thawhlehna chu ringtute rinna lungphum a ni. Lungphumin a chhuah phawt a. Pahnihnaah chuan thawhlehna chuan ringtute tan beiseina nung a siam sak. Beiseina nung a siam sak. Pathumnaah chuan Isua chu Kan thawhlehna hmahruaitu a ni. Kan thawhlehna hmahruaitu a ni. Chung pathumte chuan kan inkawm ho dawn a ni. Zanah hian thawhlehna chungchang kan zir dawn hian thawhlehna reng reng awm lova lo zirtirtute avanga kan rilrute pawh ngaihtuahna thar kan sen a tha hlein ka ring a. Isuan Jerusalem khua a kal tur zia te Mathai bung 60 chang 21 ah khan Isuan Jerusalem khua a kal tur zia te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktu te laka thil tam tak a tuar tur zia te, tihhluma a awm tur zia te, ni thum nia kaihthawh a a awm tur zia te chu A zirtirte a hriattir tan ta a a tih kha Zanen kan thinlungah awm se la, chumi chu ni thum nia thawh lehna tur leh amah an tihhlumna tur chungchanga kha a foundation pakhat chu a ni in kan ring a. Tichuan kan thupui hmasa berah khan thawh lehna chu ringtute rinna lungphum tiin min kawh hmuh a. Chulai min tih chian sak em em chu eh Mari leh Marthi te unau an nu tapa Lazara boral tuah leh a thih nili lai a thih tawh hnu a thlana an dah tawh hnu Lal Isua a lo thleng tlai hle laiah khan thil chiang tak kan hmu a. Chutah chuan Mari te eh aw Marthi khan Mang ang takin nikin ni ah chuan thawh lehna chuan a tho leh ang tih chu kan ring alawm an ti deuh dat dat a, mahse kan Lali chuan kei hi thawh lehna leh nunna ka ni. Tu pawh miring chu thi mahsela a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhua in a thi lovang an ti te te a, chutah thlan atangin Lazara a ko chhuak ta a nih kha. Nili lai thlan a awm tawh kha. Kha khan ringtute ah Lal Isua Krista hi thawh lehna leh nunna a nihna hi ringtute beiseina foundation an bul A lungphum a ni berin ka rilru chuan an hre deuh a. Chuvang chuan Zainah pawh hian kei hi thawh lehna leh nunna ka ni tih a fiah theihna ber turin mitthi nili lai phum a awm tawh. Mihring danah chuan a uih leh ṭawih tawh tur a ngaihah khan Kha mi chungah chiah khan Lal Isua kha amah a hlutna leh innghahna tlak a nih leh beisei tlak a nihna kha a tarlang ta kalh kalh mai kha. Helai in khawi lai emaw, tual chara khawi lai emaw ti tirna hmuna emaw sawi satliah chu ni sela, a fiah tawk lo thei deuh mai thei a. Amar chu mitthi tawh kai tho tura thlan ko tlang a ding chunga Lal Isuan he thu an chham chhuak dap dap mai hi a beisei tlak, a rin tlak a ni tih kha Zaren kan rilruah ringtute rinna lungphum a nih dan awm thar sela kan duh a, tupawh miring chu thi mah sela a nung reng ang, thi mah sela a nung reng ang. Lazara kha a kawh pawh hi a zuk kawk hial mai awm mang e aw ka ti. Ngaihtuah ruatna khan lo nei ve ta ula. Mi thi tawh ni lai ni li lai thi tawh a kha kawk chung hian tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhua in a thi lovang. Kha thuthlung kha Isua Krista ah khan a awm tih, amah ah khan a awm tih kha hrilhfiah a duh hle a ni. Marthi nena hrilhfiah mai kha ni tawh lo va, an laina te leh a zirtir te leh a zuitu te kiang vela awm zawng zawng tan khan a fiah dawn em em a ni. Tunah mi nung pangngai, mitthi ni lo, mi pangngai kawkin sawi ta sela kan fiah tawh lo thei mai thei. Amara chu mitthi ngei. Chu mitthi tawh ngei hmanga amah atanga chhuah nunna ti nun an awm tur zia leh amah beiseitu leh nghaktute tan leh nghakhlel ngawih ngawih te tan chuan nunna awm a ni, nunna ka awm a ti ang tluk a niin ka hria. Chuvang chuan chu chuan thih leh theih tawh lohna nunna hi Sawi thiam loh khawpin a keng tel, a pai tel helai thu hian. Tin, Rom bungrukah khan kan chhiar lohna kan sawi thuak thuak mai ang a, bungruk chang thum atanga chang ngah te chang riatah te khan heng lai thu hi kan hmu chho ta a. Tirhkoh Paula hian Rom mite hnenah, Krista Isua baptisma chang apiangte chu a thihnaah baptisin kan awm. An ti te te a. A thihna, Isua Krista thihna khan baptis-in kan awm a ni. Chumi ah chuan tel ve lo kan awm em aw tih kha he laia Luka bung hnih thua kan chhiar lar em em, Christmas dawn apianga kan chhiar thin, mitin ta tur, chanchin tha lo mawm em em, mitin zinga tel ve lo khawvelah hian khawvel apiang hrim hrimah hian an awm thei em tih kha Mahni inzawt let ila, mitin zinga awm ve, mitin zinga buatsaih ve ka ni a, Pathian hriat kan ni. Chuvang chuan a fapa hmangin min rawn hria a, a fapa hmangin min rawn luhchilh a ni. Chuvang chuan Krista Isua baptisma chang apiangte chu a thihna baptis-in kan awm. A dawt lehah chuan a hnenah phum vein kan awm. A thihna Kraws-ah khan engkim kan nun chu baptis-in chutah thlana phum a awm khan phum tel ka ni, phum tel kan ni. Tin, a ropuina in Isua Krista a kaihthawh, aw, Pa ropuina in mitthi zinga ta a kaihthawh ang khan a ti leh a. Mitthi zinga ta a kaihthawh ang khan keini pawh nun, nunna tharin kan awm thei nan, keini pawh nunna tharin kan awm theihna turin A ti leh a ni. Rom bungrukah hian thu hi a chhah em em a, kan sawi seng vek dawn si lo a, chung lai te te chu kan la chhuak ang a. Tin, a thihna anpuiin amah nen kan rem tawh chuan a thawh lenna anpui pawhin ti leh zel a ni. A thihna anpui a kan thih a, a thawh lenna anpuiin kan thawh leh chu Pathian thuthlung nghet tlat a ni. A taka Isua Krista ngeina dai tak chu a ni. Chuvang chuan nangin e lo sawi then a, a ni em em dawn emaw tih a duhthu lo sam ve ngawt theih pawh ni chiah lo. Fapa Isua Krista ah chuan engkim kha chiang takin Lalpan chutah chuan. A sawi fiah ta a ni. Tirhkoh Paula hmangin Rom mite hnenah a hrilh a, keini tan chuan chiang taka zir theiin a lo awm ta a ni. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang. Nunna chungchang a sawi thleng ta. Krista hnenah kan thih ve tawh chuan Krista thih ruala baptisa phuma thawhlehna taksa a a thawh tih tawh si chuan chumi ang chiah chu kan ni. Chutah chuan dah kan ni, chutah chuan rem kan ni, chutah chuan phumin kan awm, chutah chuan thlunin kan awm, chutah chuan dah ve kan ni. Keimah. Chuvang chuan zanah hian Krista hnena kan thih tawh si chuan a thawhlenna pawh kan nung ang. A nunna ngei chuan kan nung ang. Tiin fiahfai takin mi a kawhhmuh a ni. Zanah hian chu chu tawk mai ta sela a a thenkhat neih sawi sermon pakhat pawh sawisel loh tur chi a la ni zel a, zana kan sawiseng vek awm lo ve. Then nihna kan kal nghal mai ang a, then nihna chuan thawhlehna chuan ringtute tan beiseina nung a siam sak tih kan hmu. Petera khan chhiar leh kher kher ta ila tawngkam ang chiah chiah kha a tha awm e. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zinga ta Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a ti. Beiseina nung hmu turin min hring leh. Chuvang chuan zanah hian beiseina nung hi thawhlehna chuan ringtute tan beiseina nung a siam sak tih a kha. Chu chuan a sawi nghal vek awm e. Amar chu zanah hian in rilruah zawhna te awm em? In ngaihtuahna te thil thleng a awm thin em? In hun tawn tawhah thil dang te awm thin em? Beiseina nung hi a hranpain ka nei reng reng lo kan ti em? Chung kan thinlunga zawhna lo awm thei te chu han dah tha ula. Pathian thu chuan khawngaihna avangin mitthi zinga ta Isua Krista thawh lehna avangin an ti leh te te nih kha. Pathian khawngaihna avangin chu khawngaihna avang chuan mitthi zinga ta Isua Krista Thawhlenna avangin Zanen thawhlenna chu ringtute nghahfak a nih dana kha tah hian a chiang ta a ni. Beiseina nung hmu turin min hring leh a ni. Chuvang chuan Zanen kan beisei reng reng loh, ka lo ngaihtuah phak reng reng loh, khawngaihna avang liau liau a chhandam i ni. Ka hnenah keimahah Paradis-ah i awm ve ang. Chuvang chuan tunin kan hnenah keimahni rilruah kan ngaihtuahna, kan duhna danglam viau, piangthar viau, mak danglam tak, thil ti thei tak neih tum ai hian Pathian thuin i ni min tihna hmunah hian a ni daih a ni. Isua Krista ah i ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hualhim chhungah ngei khan Isua Krista hnathawh hian min hruai lut a ni. Zawk ana, nangin i beisei avanga hmuh i ni lo va, nangin i nghah fak, i nghah reng avanga hmuh i ni lo. Isua Krista ah chuan chu khawngaihna ah chuan chu a thawh lehna ah ngei chuan beiseina nung i neih ve ngei ngei tur, i pocket a i nge ni, i dah mai tur nge ni, i thluak a i thun tur, i thinlung a i baiha tlat tur nge, i nun zawng zawng in a a chan tur tih la ti kan ka ring. Beiseina nung tuma chhuh sak theih tawh loh tur Beiseina kha Lalpan min pe a ni. Petera hian a duh am tang tang hle a ni. Chutah chuan chumi beiseitute leh beiseina nung a pekte tan chuan ti hian a ti zui a, Rochan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, pathum ringawt pawh kha hlawk hle tawh mai tiro. Rochan chhe thei lo. Fapa Isua Krista chatuan atana ka ta, ka nunna, ka damna, min chhandamtu ka ta a ni. Krista hi ka chhandamtu a ni tiin a hmun atang khan ro chan che thei lo Isua Krista bawlhhlawh kai lo Thlarau Thianghlim a thuam leh Isua Krista bawlhhlawhna reng reng nei lo Min thlunna hi thu lutuk. Chuai thei lo a la ti zui a. Kan rinna te, kan ngaihtuahna te, kan mihring suangtuahna te chu chuai chang a awm a, harsat chang a awm a, buai chang a awm a, mangan chang a awm thin. Chumi huna kan rochan ngaihtuah chhuah beisei hi ringtute nghahfak ber a ni. Chuvang chung zawng zawng chu thawhlehna khan a rawn siam a ni. Isua Krista thawhlehna khan a siam a ni. Tin, pakhat leh a tlipna chuan ti hian a ti ta, Vana intana khek chu hmu turin beiseina nung, rinna nung, nghahfak nung, nghah dik a chu. Ro chan che thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo, van a intan a, khek chu hmu turin. Aw, ti ringawt hi chuan dik tak chuan khang ho zawng zawng kha ka chanvo atan hian Lalpan a dah a nih ngat chuan vawiinah hian engtia awm tur nge ka ni? Tu ta nge maw ka lo nih le? Mana lei ni asin. A ti. Korinah khan man a lei tih chungchang fiah takin kan hmu. Tin, Hebrai bung 11 ah khan an sawi tlawh tel leh lawk ila, rinna chu thil thil beisei te awm ngei hriatna, thil hmuh loh te hriatfiahna, Chu chu rinna, rinna nung, beiseina nung Isua Krista kan chan tho leh Isua Krista'n a rawn zar chhuah, a rawn chhuahpui thlan thim thihna hmun atanga a chhuahpui nunna kha zanah hian kan chan a ni. Chuvang chuan kan hriat emaw, kan hmuh emaw, kan tih emaw avanga hlawhchhuah pakhat mah awm lo. Kan themthiam avang emaw, kan talented, kan talented bik vanga kan neih pawh ni lo. Engmah ti thei lo te leh nunna reng reng nei lo te hnenah a nunna beiseina nung hmu tura min hringtu hi a ropui tak zet a ni. Chuvang chuan zanah hian kan thu hi a mal te te pawha a zir a zir tham zan khat daih chu ni hrim hrim tih kha kan sawi tawh kha. Le then thumna kan kal ang. A dar lam hi en palh a awl khawp mai. Then thumna chuan Isua Krista chu kan thawh lehna hmahruaitu tiin min dah sak a. Kan thu min then saktu hian Chu chu Korinthon khat bung 15 thu ah khan Isua Krista chu thawh leh hmahruaitu, kan thawh lehna hmahruaitu a nih chiang takin kan hmu a. Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm tak zet a ni. A awm tak zet. Chu chu tukin Easter Zingkar programme ah khan luhai lek lukin ka han tel ve a, ka lawm hle a. Easter kan tana tho leh Isua Kristan thihna, lungngaihna, ṭahna, boralna, manganna, hreawmna zawng zawng, tlakchhamna leh engkim mai a kha hneha a thawh lehna tuk a ni. Chumi a thawh lehna chuan vawiinah hian Kawrhano te min ti chak ngei tur a ni. Chakna min pe ngei ngei tur a ni tia kha Pathian thuin a duh chu a ni. Chuvang chuan kei pawh chakna Lalpan min pe tur a ni. Zenah hian Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm tak zet tih kha Zenin kan thinlungin pawm phawt sela. A tho tak zet. Mitthi an nih nan confirm a thla nan pu mak a, ni thum ni ah chuan a lo tho leh ta tak tak a ni. Heta a zirtir te hnenah Mathaia bung 16 ah a sawi kauh kauh kha. Jerusalem ah ka kal anga chutah chuan a sakhaw hruaitute zawng zawngin theih tawkin min lo sawi sang a, min ti hrehawm ang a, a tawp ah phei chuan min ti hlum ang a, min phum ang a. Amar chu ka tho leh dawn a ni tih kha fiah takin a zirtirte hnenah a pe a. Chu a zirtir a hrilh tan a, a zirtir tan a a tia kha. An thinlungah chu thawhlehna nun chu a tuhsak a ni. Chuvang chuan chu thawhlehna nun chu ringtute nghah fak ta ber chu a lo ni thei ta a ni. Tichuan, mihring avanga thihna a lo awm avangin mihring avang vekin mitthi thawhlehna a lo awm ta bawk a ni. Mihring avanga thihna, Adama chuan mi zawng zawng an thi angin a ti a kha. Adama chu mi zawng zawng an thi a ang hian Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Chu Pathian thuthlung a ni bur mai a ni. Keini nak a a ni em dawn emaw chu em em tur a ni thei dawn emaw le kan lo tih ve ngawt theih pawh a ni lo. Zanen chutiang chu Pathian thuthlung chu awm ngei a ni. Chhiar turin a awm tlat. Ziakin a awm a. Tin, thlarau miten thlarau hriatfiahna te neiin chiang takin heng hian lo ziah a ni. Adama chuan mi zawng zawng an an thi thin. Amara chu Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm ang. Amar chu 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 mahni hun theuh a, a tia hei roi chu kan hrilhfiah seng thiam ve tawh lo kan theologian ho hrilhfiah chi nih ka ring. Mahni hun theuh tih lai hi engpawh ni se zenah hian mithi kan nihna leh Bible leh Pathian thuthlung hlui te leh zawlnei te tawngkam atang pawh a thi kan nih zia te, boral a ni lo lama peng vek kan nih zia zawng zawng leh Engemaw atan mah tlak tlai tawh lo, nunna reng reng nei tawh lo, pawnchhe nan khai ang lek mi bawlhhlawh kan nih thu Rom ziaktuin a rawn sawi ang te kan rilruain thlek let ta ila mahni a chan a kha. Kan nihna chiah kha sawi ngaihtuah let mah ila. Zanah hian Adama chuan mi zawng zawng an thi thin. Isua Krista erawh chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang. Chuvang chuan Zenah hian helai thuthlung hi a thuk lutuk a, chuvang chuan chu chu ringtuten kan beisei innghahna, kan nghahfak a nih theihna turin a famkimna chu thawh lehna hi ni ta a ni. Chuvangin Zenah hian Zona bung 11 chang 25 leh hnih ruk thu khan ngaithla leh tal la. Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni a, tu pawh miring chu Thi mahse an nung reng ang a tih Marthi hnenah sawi a kha. Zainah hian Pathian thuthlung chuan chutah chuan mi hruai lut a min hung lut a ni. Isua Krista ngeiin he tawngkam hi a mite hnenah a tlan tur te leh a chhandam tur te hnenah a lo sawi lawk a ni. Chuvang chuan Zaina'n a tlawh ngai lovang. He Lal Isua Krista thil sawi hi a thlawn ngai lovang. Chuvang chuan Zena hian chung zawng zawng a famkim theihna tur chuan Zena hian Isua Krista ngei mai thihna hmanga tihhlum, thihna in a delh hlum, i sualna lei te nawmna in a delh hlum, Kraws-a khenbeh, thlana a phum, Mahse, thihna chelh hlen theih miah loh chu pa in a kai tho va, chu a kai thawhna thu ruk chu Zenah hian a takin Kohhran ho ah min pe a ni. A ropui a ni. Chuvang chuan thawhlehna chu ringtute rinna lungphum a ni a, thawhlehna chu ringtute tan beiseina nung a ni a, Thawhlehna chu ringtute thawhlehna, Isua Krista chu kan tan thawhlehna hmahruaitu a ni. Hebrai ziaktu chuan Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin, Kan hmain tlan siak no hmain chel leh huai takin i tlan ang u ti a. Kan rinna hetah hian a famkim theihna tura min hringtu kan Lal Isua Krista hi zanin kan tan a tho leh ngei a ni. Kan tan Pa hnenah pang chhungah tuan hian Pa ding lama thuin min sawisak a ni. Chu te thleng thleng chuan sawi a chak awm. Mahse zanah hian min kan nghah fak atana ringtu zawng zawng tena kan in nghah fak kan in chhawp chhuahna tur leh kan nun a bo miah lohna tur atana min buatsaihna hmun chu Isua Krista khenbeh a awm thlan a phum Thawhlehna kha a ni. Chuvang chuan zan eng chu chu ka ta a ni. Ringtu zawng zawng te tan thawhlenna hi thawhhma min hruaisak a ni. Kan Lal Isua a ropui thin. Zanah hian thawhlenna hma hruaitu kan Lalpa Isua Krista ka ta a ni tih rilru a pu chungin a thuthianghlim kan sawi te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se.